Chanchin Tha Johana ziak bung li chang atangin chang 15 zawhin. Chutichuan Samari ram khaw pakhat Sukar an tih chu a lo thleng a. Jakoban a fa Josefa hnena hmun a pek kiang kha Jakoba tui chun chhuah pawh kha chutah chuan a awm. Chutichuan Isua chu a kal dah avangin tui chun chhuah sirah chuan a thu chawt a. Chawfak hun lai a ni a, tin Samari hmeichhia pakhat, hmeichhe pakhat tui chawiin a lo kal a. Isuan a hnenah, In tur mi pe rawh, a ti a. A zirtirte lah chu ei tur leiin khuaah an kal tawh si a. Chutichuan Samari hmeichhia chuan a hnenah, Nang Juda mi i ni a, kei Samari mi, Samari hmeichhia ka ni si a. Engtizia nge ka hnena in tur mi dil? a ti a. Juda ten Samari mite engah mah an hmang ngai si lo. Tin, Isuan a chhang a hnenah, Pathian thil pek leh in tur mi pe rawh. I hnena titu hi hriatna chu nangin a hnena i dil zawk tur a ni a, tin an intui nung a pe tawh tur che a ni, a ti a. Tin, hmeichhia chuan a hnenah, Ka pu, khaina engmah i nei si lo va, tui chhun chu a thuk vei nen khawi ata nge tui tui nung i hmuh? Ka pu Jakoba ai ni ropui zawk em ni? Ani chuan he tui chhun chhuah hi min pe a, amah pawhin a ina a fapa te a ram te nen a ti a. Tin Isuan a chhang a hnenah, Tu pawh he tui an in apiang an tui hal leh ang, tu pawh an hnena ka pek tur tui in apiang erawh chhung khuain a tui hal lo vang. Keiin an hnenah tui ka pek tur an kaw chhungah tui hna a luh a lo awm ang a, chatuan a nun thlengna chik chhawng a ti a, chang 16 atangin a chhiar leh nge. Tin, Isuan a hnenah i pasal va ko la, hetah lo dawn ka ni che a ti a. Tin, hmeichhia chuan a hnenah pasal ka nei hlei nem a ti a, a chang a, Isuan a hnenah pasal ka nei hlei nem i tih hi i ti dik e. Pasal panga i nei tawh, tuna mi i neih hi i pasal a ni lo reng a ni, he thu hi i ti dik e, a ti a. Joshua bung sawm chang 24 atangin chang 27 zawin ka chhiar thla ang. Chutichuan Josua'n puk kawngka kha han hawng tawh ula, Lal panga te kha puk ata ka hnenah han hruai rawh u, a ti a. Tin, chutiang chuan an ti a, chu mi lal panga Jerusalem khaw lal te, Hebron lal te, Jarmuth khaw lal te, Lakis khaw lal te, Eglon Eglon khaw lal te chu puk ata a hnenah an rawn hruai a. Tin, heti hi a ni a, chung lalte chu Josua'n Josua hnena an rawn hruai chuan, Josua'n Israel ho zawng zawng chu a ko khawm a, a hnena a hnena kal ve ralkap mite zinga puipa deuh deuh te hnenah chuan, Lo kal hnai ula, heng lal ho ring hi han rap u, a ti a. Tichuan an lo kal hnaia an ring chu an rawn rap ta a. Tin, Josua'n an hnenah, Hau suh ula, zam hek suh u. Chak tak leh huai takin awm rawh u. In hmelma zawng zawng in in lo te chungah Lalpan hetiang hian a ti zel dawn a ni e, a ti a. Tin, chu mi zawhah chuan Josua'n a bei a, a ti hlum a. Thing panga lerah a khai a. Tichuan thlai thlengin thing lerah chuan an inkhai a. Tin, heti hi a ni a, ni tlak dawnin Josua'n Josua'n thu a pe a. Thing leh la ta an la thla a, an birukna pukah khan an paih lut a, puk kawngka chu lung lian pui puiin an chhin a, tun thleng pawh hian a la awm reng. Pakhat leh Juda chang saw. Chu mite erawh chuan thil an hriat loh apiang an sawi chhe thin a. Tin, ngaihtuahna nei lo ramsa te leh an pianpui hriatna an neih an zawm thin te chuan anmahni an inti chhe thin. Ngaihtuahna nei lo ramsa te leh an pianpui hriatna an zawm thin te chuan an inti chhe thin. Lalpa thu kan zat a man sawm sak rawh se. Amen. Taksa hriatna chhana ka chhui duh a ni. Samari hmeichhia hnenah Isua'n in tur a dir a. Helai ringawt pawh hi chang hlenna tham a tling ka ti a. Tui in tur min pe rawh a ti a, Samari hmeichhia chuan mak a ti em em a. Samari lo chhuahna hi kan sawi kai lawk ang a, Babulon sala Israel-a thlahte an tan lai khan Babulon mi leh Juda mi inneih pawlh atangin hnam hnih keng an nih chu. An inneih pawlh atanga thlah lo chhuak kha Samari an ti. Juda ho chuan engah man ngai lo an tem em em a, enga tan mah pawh an hmang ngai lo a ti. Amah mang e. Enga tan mah an hman ngai lo Samari hmeichhia hnenah in tur a dil tlat a. Chu chuan vawiin ni ah enge kan nunah min zirtir Pathian siam kan ni chung chungin sualin min ruah khat a. Sualin a ruah khat mek te hi van Juda hnam khian engah mah min lo ti lo a ni zawk. Pathian thu a ni. In tur min pe rawh a tih khan enge kan nuna entir fo ang le ka chhui ka chhui a. Lalpan keimahni atangin thianghlim min tir ngar ngar ve bawk a. Pathian saw ropui rawh se. Fel min tir ngar ngar a. A mak mak e aw, Pathian ropui zia hmuhin keiah hian thil tha chhuak tur a awm lo tih hi an testimony a lo ni daih. Engti tia Juda mi in tui in tur min dil nge maw ni le Isua hnenah a ti a. Lal Isua'n in tui in tur diltu che hi hrechiang la chuan a hnenah tui nung i dil ang a, He tui ilo piang chuan tui hal leh a ka pek tur tui in pe lo chu an kaw chhungah tui hna a lo chik chhuak ang a, chatuan thleng a chik chho ang. Lalpa fakin awm rawh se. A mak mang e, Lalpan thianghlim min dilna a keimahni atanga chhuak hi Lalpan a mamawh a ni lo. A nena thianghlimna awm a, kan tui hal theihna tura Pathian aw nung a lo ni zawk. Pathian thu Pathian thu hi a lo mak thin ang e. I fel tur a ni min ti a, fel turin min phut a. Fel tura a phut te hian fel tum ila kan hlawhchham a. Fel tura min phut tu felna dil letna ah hian ke kan pen theih nan i fel tur a ni tih dan thu hi Lalpan la tum ding a ni zawk. Pathian chauh ropui rawh se. Mahse tumah dan avanga thiam chan an awm chuang lo. Pathian thu hi a lo mak mak e aw. Ka chhui ka chhui a in tur min pe rawh. A tui a hawn a ni lo Isua kha amah tui tak zawk kha Samari hmeichhiatna duh zawh a chak theihna turin in tur kha Lal Isua'n a dil a. Amaherawh chu ka sawi hmaih hauh loh tur atana ka duh em em chu kha hmeichhia khan tui chu a chawi thei ve ngei a, a chawi mek tui kha chu nakin lawka tih tui han leh tir tur tur a ni mai mai a. Vawinia kan fel thei reng a, nakin lawkah kan laka sual te kan hmachhawn nia kan felna hi sual leh mai thei a ni tih hi Lalpan min ailan sak a tum zawk a ni. Pathian chauh fakin awm rawh se. Ka pu khaina engmah i nei si lo a an ti chhun zawm a, khalai kha chu ka chang rei lo vang, ka luh chilh tur ka luh kalkawng atan ka lo hmang mai mai rih. Khaile ka sawi duh chu leilam felna te hi chu tih chawp a ni a, khai lai lo kha Isua a lo kawl reng nia. Isua felna leh thianghlimna chak kan tui hal theih nan vawinia fel turin Lalpan min phut a, thianghlim turin min phut a, a mi phutna zawn a kan hlawhchham ve leh Lalpa tin ama rawn hawi lo thei loin min siam thin. Pathian chauh fakin awm rawh se. Chuti nih chuan tun thleng thlenga tui chawi hemi thleng thleng ka kal loh nan in tur chu min pe ta che a ti a. Isua'n a chhana ka duh em em chu i pasal hma ka rawn la lo haw leh ang. Samari hmeichhia pasal ka nei lo. I ti dik e! Tuna i pasal hi i pasal a ni lo reng a ni. Pasal palai a ni tawh. Pathian chu ropui rawh se. Thlarau lam aw nung a lo ni e. A thawi hun ve tawh viau lam a ni lo. Mihring hriatna chinga kan neih hi pasalah kan lo nei thap mah. Pakhatnaah chuan. Ka in ka hriatna, palina hnar hriatna, pathumna ah mit hriatna, palina ah beng hriatna, pangana ah pangthazam hriatna. Pasal pangai nei tawh tih hi maw? Liana te, Thanga ten an lo then an lo then tawh lam a ni lo va. Keimahni kan hriatna hi pasalah kan lo nei tlat a. Hriatna hi Lalpa siam a ni lo ni? Ni e. Hriatna thianghlim tak Lalpan a siam kha ti ta bung khat sang sawm paruk a, an sia leh tha hriatna reng pa bawlhhlawh a tiin Puahchil nia mihring hriatna a bawlhhlawh thu hi Bible in mi hriattir a tum zawk a ni. Pathian chauh ropui rawh se. Mihring hriatna chi ngai hi bawhchhiatni sualin a luhkhung a bawlhhlawh a. Chumi chu pasalah kan lo nei vek tawh a. Mak em em chu ei hi a ni. I pasal a va ko la, pasal kan la nei hlei nen. Isua loah pasalah kan lo nei tawh a nih chu. Kan hriatna chi ngai. Isua loah chuan hriatna chi ngai hi kan pasal lo ni reng tawh mai a. Kan mithmuh hriatna zawng zawng thu zawngin ke kan pen thin a. Heng te pawh i lo ngaihtuah teh. Kei hi thil awh nei nan teuh mai chi ka nei a, ka nei a. Lalpan vawi khat chu min chhui alawm mawle. Dawrah thawmhnaw mawi em em mai ka hmuh ka awt ngawih ngawih a leina ka nei si lo. Ka mumangah nen lam ka lo la ha chhin mawle. Ka hriat daih lo in hruai thui zia ka ngaihtuah thin a. Pangtha zam hriatna te sawi chawp ang. Kan nun min hmuh em lo ang chu. Pu Zohmuna te angin nupui ka lam ve lo. Nula hmel tha deuh bulah kan thu a, thutah kan duh tawk lo a, taksa in dai phak hi kan duh kher kher a, hmeichhia pawhin mi tho tho. Bula thu ten fuh viau chuan in dai reng mai lah pawi lo. Mahni pa te nghen lai chuan in lo nuam daih. Chumi hriatna chuan thui tak min hruai leh a, pasalah an lo nei hmak zel a ni. Benhriatna ah pawh nula tlangval ho ka lo ngaihtuahna chu hei chuan pa ti lutuk che, chumi chuan tha ti lutuk che tih thawm kan han hriat hi chu a ni maw? Kan hmuh leh ni ni khan dang var hi kan chhungah hian a awm tlat zel. Kan hriatna hian thui tak min lo hruai a, pasal ah kan lo nei a, kan ring hriatna te hi rilṭam vel vawn laia ṭhenawm ten sak an ring tui tak mai a rawn kang a, hnar rawn tur a hak hak mai phei chu. Inah kan tlan lut ruk ruk a, chaw ṭhing leh chi nen kan bar tawn thawn mai a, kan hriatna pawh kan ring hriatna pawh. Chu chuan thei pa tawpin min lo hruai ṭhin a, Juda sang sawma ramsa te nei ang pianpui hriat an neih an zawm ṭhin hmangin an inti chhe chhe a tih kha Vawinia ka chanchin hi a lo nei. Lalpan kan zavai min dam chhuak rawh se. Hei hi alawm. Hetah Joshua hun laia ang rawn lal panga hmangin a rawn tehkhin leh a, lal panga rawn ti leh kher kher. Isua ai chuan ka mit hmuh hriatna hi keimah nunah la lal tho tho a. Pathian thu ai chuan ka beng hriatna hi Isua aiin a la lal tho tho a. Ka rimhriat a ka kai intui a tihna zawng zawng hi Pathian thu ai chu ka nunah a la lal a, chu chu Isaia bung 26 chang 13 in, Aw Lalpa kan Pathian, nangmah chang ni lo lal dangin kan chungah thun nei tawh a, Pathian chauh in awm rawh se. Pathian hian in min lo van hai hawng hneh em? A mit hmuah saruak nei hawng sa kan ti hi a lo dik tak tak nia. Aw Lalpa nangmah a chang ni lo, lal dangin a nih chuan pakhat aiin a lam sawi na a nih chu, panga. A maw Lalpa ti lo vawiin ni ah ka hriatna sawina hi a lo ni reng. Chumi chuan keimah Isua in lalna leh thuneihna a chang tlat a. Chutah ngawi rawh kan sawi kai tawh teh ang. Pasal panga, lal panga ngei chu Dan upa hmangin Lalpa Lalpan a rawn ti tum leh ta chiah a, dan bu panga chu enge? Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, dan bu panga, Bible zirmi ten dan bu panga tia sawi khawm nan Pentateuch an ti. Dan bu panga panga hmangin lal panga rawn bi tum a, pasal panga rawn bi tum a. Dan bu panga ah chuan thiam lo chan tirin a awm a, thiam lo changa zawng kha ama rual ve kha min ama rual ve kha khen behin a lo awm ve ta zawk a ni. Pathian tukin a ruah se. Chu chu lo lo ngaihtuah teh, kan pawmtha zang hriatna hi Lalpan thiam lo a chantir theih nan ui re suh min ti a. Tunge ui re lo kan zawaia zingah thin le? Zaninah pawh hian a huho a kan awm khawm hi chuan engmaw ngaihmelh tur kan tam kan tam a. Zep thu hi a cheng lo. Kan nunga mi te reuh chu a hman chhiat loh hmel tih hi kan rilru hian patling pui pawh hian an pai reng. Nu ho pawn an pai reng a. Ui le chu tih dan hmangin keimah hriatna kha pangkha zam hriatna rawn bi tum a thiam lo a chantir a, thiam lo a chantir a ngei kha i nun atana lo kal duh lo kraws a ti tum a, aiah nun thar Isua pek a tum che a ni. Pathian fakin rawh se, khawngaihna in khawngaihna kawng in hawng tur lo ni e. Heng zawng zawng hi kan hriat thiam lo ka la a ni. Inhmuh hriatna thiam lo a chantir theih nan pat suh a rawn ti a. Ha! Ka hria in ka chat chat ti dan in a rawn ti tum char char. A chhan chuan hria leh tha hriatna nei pawh a rawn ti bawlh hlawh tawh a. Mihring hriatna zawng zawng sual rawn lut in a rawn luah lan a, a rawn luah lan ve sual rawn luah lan tumah chu pasal ah neiin Chu kan pasal chuan kan thiam lo a chantir a, kan pasal Isua ni lo kan pasal tak chu Kraws ah a khen ve ve le, pasal tak Krista kan pan ding lan a ni zawk. Pathian chu ropui rawh se. Ka duh mang e, a maw ral panga te chu ngei an awm a, Josua'n ni a auh din tlat avangin, thla a auh din leh bawk avangin neiin an awm a. A thawnthu kan hriat vek tawh kha. Tichuan buk an lo lut rual a panga te chu an luhna khan bu leh sial lungin an khar nang a. E khai lungin an khar nang a tih hi Isua lungpui tak hian ka hriatna zawh chu hi Lalpan che thei bak pawhin a khar nan a ni zawk. A thuin mi khar nan. I thianghlim tur a ni han ti dawn la pangkha zam hriatna hi e lo par rawn do tlat tih i rilru ang a, ka pangkha zam hriatna hi chu thianghlim thei thlawt lo. Ui reng chu rawn ti leh i ngaihmelna i lo mi i lo mit hmuh theihna kha lo rawn hriatna a rawn do leh chak ang a. Kha hriat tur ila insiam suh i beng hriatna. A bitum leh chat ang a. Chuti ang zawng zawng chuan Lalpa'n keimahni hriatna he thiam lo a chantir ta zawk a ni. A khar hman hmiah danin vawiin nia mahni hriatna tih thianghlim tumin thei pa tawpin kan han chham a ti lo. A chham mang e. Chham dam a ni lo a, chhan dam a ni. Pathian ropui rawh se. Chham dam a ni ngai lo, chhan dam. Hei hi Pathian thu kal dan a ni. Kan chham lawi lawi a, thinlung huanin kei chu ka dim peih tawh lo. Hemi hian min tina mai lutuk tawh tlat. Thunungluna chuan insawi insawi thin tur leh Deuteronomy bung ruk ah a rawn sawi. Ka tan thu hi ka thu pek te in chhut pah te in kal pah te in an awm mai mai pah te insawi insawi thin tur a ni. Mahse an sawi an sawi thin in an ka chhandam zawh loh avangin nangnin thuthlung tharah chuan sawi duh tawh suh u. Thlarau Thianghlim in hnehna ka rawn tirh hunah chu chuan ka thu a hriat tir zawk ang che te. Kan sawiin min chhandam zo lo va, ama chu min hriattirin min chhandam lo. Pathian hming rawh se. Tunah chuan Lalpan a mi thlan te hriat ka tih thin a, a hriat thiam te chu an ngaihsan leh thei zel si a. Thuthlung te lo ve thung chuan a mi thlan te Lalpan hriat min thiam tum tawh lo va, mi thlan pakhat chiah nei a, chu chu tunge Isua? A mi khan Isua hriat thiam chu keini hriat min thi ngai tawh loin kan chhungah Lalpan a dah zawk. Pathian pawhin rawh se. Hun ang te u zan ila sawi duh suh. nge Isua tho tho a ni. Isua loin engmah anga ngaihna a awm lo. Ramhuai pai ho reng rengin Isua hmuh vel en hlau. Poster lu ro leh hal a hlau tih te dawt vek. Ramhuai hian lu ruh ro leh hal a hlau lo. Hlau ni se hal a ral hnem lutuk tawh. Poster lem dah hmun lem hal a hlau dawt vek. Ngawi deuh kan sawi hma nghe nghe te mang mang ramhuai hnawh chhuah TV te pawh an rawn ti lan chuai chuai kha. Poster an han zai kher a nang chu tia ramhuai man kha ti awm em em in a lo awm a. Chuan kawr hma a lu ruh ro lem ar nual a lem pen han hal a sang chu tia sa ti awm em em in a lo kah ve kha. In la hriat kha a. Ka en ve vang vang a chuti lai tak chu Lalpa aw ka hnenah a lo kal a. Ramhuai in lem a chanpui tih hi Lalpan min hriattir tlat. A rawn ka bawl Isua hmingin ka sawi ngam a ni. Enge i sawi ngam tih chuan Isua kha hmanrua ah ramhuai bei nan an hmang ang tih hlauin hmanraw dang kha Setanan a lo kawh na a ni hle kha. Lem chanpui mai mai ni kha kha chu vawinia ramhuai hian Isua lo hlauh a nei lo ve. Bible chang a hlau ti daih dawt vek. Ramhuai hman ka bei nasa ve tawh, Pathian ropui nan kan sawi nge? Insawi thei vang ni lo sela. Ramhuai hman tam tak phei chu Bible chhiar a chin tlat an tam lutuk. Lunglei mi ramhuai hman pakhat kan bei phei chu Bible chhiar hi a chilh ngar, chhiar char char chawi chawi pawh i hman lo Bible chhiar char char. A chhiar chhuak ngun tawh viau a ma ka ti a, chhiar chhuak ngun ve tawh a rei tawh em mai an ti a. Bible chang Bible te i lo hlau reng reng lo. A hlauh ber chu tinungtu thlarau hi lo hlau. Pathian chu ropui rawh se. Kan hriatna in lo huaisual hnem tawh zia hi. Rawn kan bualna zawngah pawh nia kan hriatna hian a ning lo huaisual ni. Pawl Pathian kan hriat hnu hi sum in ni lo. Pathian mi hriat kan nih hnu hian Lalpa ropui rawh se. Lalpa mi hriatna zawk hi ram huai ta lam a ni. Lalpa kan hriat mai mai chu sual in pui a ti lo ropui lutuk a ropui lutuk. Lalpa kan hriat hi sual hi a dik pawi a ti lo a hlau thlawn lo helai edik vak vak ho te ka zuk zin a ni lo sela he vak vak ho te hian Lalpa hi chu hre ve bawk a Isua hming pawn hria lei ralin a nu leh pa nen lam a hria Tidamtu ramhuai hna chhuak thei a nih pawh hi an hria. Isua chanchin kan hriat mai mai hi e ramhuai hian a hlau lo va. Tinungtu thlarau in min luh lo hi a hlau zawk. Pathian chu ropui rawh se. Pathian kan hriat hnu hi zawng in ni lo, Pathian mi hriat kan nih hnu hian tih tur a ni. Tun mai ni Samuel pa chu lo hre tawh mai lo, tunah kan hre tawh lo ve. Pathian takin rawh se. Ka hriat lai chuan Isua min hriat leh ka chhuah tur chu a lo ni ta. Chu chu lawm ramhuai hian a lo hlauh ber leh keini. Sawi lang law law. Ramhuai man nih kan hriat chu Bible chang hi an chhiar a khum a. A ni lo! Bible chang chhiar khum te hi maw ramhuai nan lo hlau ka sawm lo. Bible chang ti lung a kan thlarau thingpha ka thu sawi thei. Tinungtu thlarau thianghlim he ramhuai na hlau a ni zawk. Pathianin kan zavai tukin na min pe rawh se. Heng te hi ka duh tuk. Vawikhat chu kan thiannu pakhat in sawi alawm mawle, ramhuai man pakhat an bei a, Kohhran upa ten an bei a, evangelist tam takin an bei a, an sual an awm dan sual te lo pawn thin a, tumah an hnawt chhuak thei lo. Kan thiannu pakhat chu hnawh chhuak pawhin a tum lo. Enge an tiin a zuk kan mai mai a. An in ka lut phat chu min lo ngei lo khawp mai a ti. Nang kha i din chhung ei ang tai ma si. Ringtute i ti leh hma i thin che si. I nu te nen pawh in in mil lo. Ti e sawi zel rawh ka ti ka thut mai a ti. ni awm tak tak kha an sawi char char a, sawi zel rawh, sawi zel rawh ka tia, sawi tur ka nei tawh lo a tih thleng ka sawi tir a. I maw kan hrilh ve che aw, zai dun i a ang taima. A nu leh pa ngei lo, an inchhung ah phun chiar i tih zawng zawng kha ka chanchin atan vanin a chhiar lo va. Thih ka hne tho leh tak kha ka chanchin ah lam kan a puang kan ti tawp mai chu ramhuai a chhuak hlawl mai a ti. Pathian ring rawh se. Lamtlang lung chang uluk te ye ramhuai ka lo hlau lo. Hlau ni se Buddhist vanram kai tur hi ta a, ramhuai ngam lo tur hi tam lutuk. A hlawh ber chu Isua hian i tawp tih zan ka sawi ka sawi duh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu lo kan hriatna bawk hian min lo hruai sual leh a, ni awma kan hriat hmangin tilan rawng kan bawl a, mahni hriatna hmang bawkin chu chuan min ti chhe thin a ni kan ram chu. Helai tak hi unau te i luh chiah tih i luh chilh teh ang u le. Tichuan kei ka sawi zel a, a maw ram panga te chu Joshua han ko chhuak a, a ko chhuak a, lung i lung sawm nan hruai chhuak ru a tia ka hruai chhuak a. Ral do mi a puipa deuh deuh te chu a maw ram panga ringah chuan a rah tir a, Pathian fakin awm rawh se. Chu chu nia Vainia kan nunah zirtir a tum. Rawng 16 chang sawmtiin tin nge pa hnuaiah Setana a rawn pherh tir ang che u. Pathian fakin awm rawh se. Mahni hriatna lo phet thiam hi lawm leh hnehna changtu tur chu. Mahni min hmuh chang a inhruai min tum apianga chanchin tha rawn phet thiam te tan hnehna la lo hi Lalpan min chhang tir thin a ni zawk. Pathian fakin awm rawh se. Ka beng hriat mai mai ro hming a chu sawi a thiam min tih na hi e, thiante chunga in hawi hawi lal deuh nan ka lo. Ka beng hriat na hian min lo hruai sual thei lutuk, thiante laka in lak san chak lo na min hruai lutuk. Chu zel chu a ni. Mahni beng hriat na an ring a rah tir a tih kher kha. Vawiin sin a rah kher hi e, nakin ah Lalpa na man anga a bawh hup tir anga kan rap dawn lo a ni lo va. Mahni hriat a bitum a chanchin tha a rap te thiam apiang te hi leiah Isua zar hnehna changtu kan ni zawk. Pathian chauh pawhin u rawh se. An ring a rah tir a ti. Khati zel kha lo ringtu ke penna chu mahni tui tihna ringawt te hi Evangelist kan nih chuan a ke awm thei te hi. Rawng kan bawlna zawnah hian a hnawk ka ti ve, ka la hriatna hi. Ka tui tih lo lo sawi chhuah mai mai te ka ching. Thenin ten ti hau tak leh thin a phu mai thla. Lo ngaihtuah teh u, kan kha hriatna te kan ring hriatna te heng bawk khian i sual ah min lo hruai leh tho thin. I hriatna kha sual lam tuar a nih zan in ah hman ang che. Chumi chu chanchin tha ka bet thiam apiang ten Isua zarah nen kan chang thin a ni zawk. Pathian chauh in awm rawh se. Tichuan rawn la rawh u. Maw Joshua chuan a bei a, a that ta a, thing panga lerah a khai a. Pathian ropui rawh se. Thing panga lerah a khai a, ni lengin eng nge khai khan hriatna chinga Kraws-a khan i hriatna zawng zawng hi Lalpan a lo hneh. Tichuan tlai lamah chuan an thla a an phum a, lulian pui puiin an chhin leh a phuk chu tun thlengin a lo awm reng. Lalpa fakin awm rawh se. Aw kan hriatna hnehna hi Pathian thu a lo ni. Tun thlengin a la awm reng. Lung chuan Isua entir, lung chu chhui zel la i Pathian thu entir, lung chuan khawngaihna a entir. Khatiang zel kha a lo mawle. Krista hi mahni hriatna do nan tangkai a, Krista hi mahni hriatna rah ve nan tangkai tih Lalpan min hriattir a tum a ni. Pathian chauh fakin awm rawh se. Dik tak chuan kan taksa Isua hmel lo nasa hi engthar a ni lo. Ramsa te leh ang pianpui hriatna kan neih kan zawm thin te chuan a ti. I mit chakna zawmin ke han pen teh. Pawngsual ui re nangmah chhiat nan Benhriana chakin han kal teh. Mualkhawna tho tho in puitling tu i ka chakna hmangin a ke han pen leh teh. Mualveina min puaithleng tu i rimhriana hmangin han kal leh teh. Mualkhawna min thlen leh tu tho tho mahni intihchhiatna vek a ni. Chuvai zanin ah mahni mit chakna kan bitum theih nan nun thar Isua Lalpan min pe a ni zawk. Pathian chu ropui rawh se. Mahni beng hriatna kan bitum theih nan Isua Lalpan min pe a ni zawk. Heng te te hi aw. Khaikhanin a awm a thlan an phum a, kha baptisma leh tho tho i mualpho baptis a lo ni zel. Chuvangin zanin ah Lalpan min hriattir a tum chu he kan hriat hi kan taksa tha lo taka a hruai a, tha lo taka min tihchhiat tumna zawng zawng hi chanchin tha finna in a lehkhalh a, I hriatna khan i taksa ngei pawh a ti mualpho ang, i hriatna khan i taksa ngei pawh a ti chhia ang tiin khawngaihna in kan hriatna a sual lo tual zanin ah khawngaihna in min hai hmangsak a ni. Lalpana thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen. Hruaitu.